Story of my life. Ziak tu Arsia Kolni. Kasamaron chul heu chuan min ti hara. Kahan en chuan min lo nui vera. Mishing hi heti em hian alo du om thei donem ni tin ka in zota. Vahan moi tak em. Adam doi in korhak chumi faten branded thuaman in bel ain amoi pui zo. At so ay khat fanga atak sa che bam mai te chu amoi pui em ani hi. Niye tlakat malam khat chuan hlim takin tu dang ma ngai lovin kan thin ani kha. Kan malam hun tur kan soi lai khan hetiang hi kan don thleng phangai lo. Kum khat chuang kan lo in zui ve ta reng mai. Kan bultan atanga vo in thleng hian voi khat ma kan la in hau ngai lo. Niye kala she chiang khop mai. Kamu masak ber ni kha. Kum sang ni som pasari alo her chuaka. School season po kan chan le nai ta. School chan ni chuan phur lo zetin. School lam chu kapan nak naka. Voin chu mitharan om nuwa langa. Chicks po an om nuwa lang. Te in ma ni ka in ball phur chopa. School ka vathen chuan kan class tura chuan ka han luta. Chuta ring mang kheng hian. Mela aron ti tuara. A o atang chuan tunge ti ka she ngal mai. Ama po en mang lo chuan ipora miya kan ti ngal thora. Chuta ka to kumaron ben rik pop pa in tlan chiata rol ngal. Rang mang khengin ko zui ngala. School corridor vela chuan kanin kwal zor. Chuta ading thut chu ka va bo popa. Kan miss fele chu kan bo thutop mai. Poita. Office min ko lut ngala. Sarset dian min enton zuk pa in nang ni panihi in thoveng lutuk class 12 in veto in siam thar vero tia min zil nu chuan min kaltir le a ka chuak fel chia ti chuan I mol wang ti pa in ka beng ve pop nersu pa in ka bang ating nguta ban chi po ni lo mo lutuk thin su tin kanin fiam chawle bor tho nie tu dang ni lovin ka chien pa ka unaw pa ang ka en go sakha ni miaw lon first day atangin office sa min ko ngala niya apui do ne ti in klasa kan lut na naka ton kum chu kan klasa mitharan om don lo ani mail class 11 hotel an 6 base sayang break light chuan ka chien pa nin corridor vela tang chuan 6 dewan om takin ti in gan han mel kwala rai fak po kan mel kwal main go sa zong pathum vela lo huan le man to ka soi sak le nge ngai don sia ka vahan pe lo lok tak em ama chuan tu ma abem tu lovang ti tur hi ni fesia boy thla ka nia school ban chuan voin a mei che hual zinga pakhat chu kan lo chang tun tarana 11 hawan ron chuan kan lo zong uluk khop mai chuta ring set hian so ti pa in a kok sia avahan mol te tu takeo he pa hi chu wai sen na song som khomin ka vapana mami ka vati thor mai chu mani to ka lo intinula fe to mami ka vati chu alo lom fak lo ni ngai turani min ron mel shop pa chuan enge I mami rual po kanilo alo ti fin la mani to ka sa ve nak lain ni chian du I min lo shil thayang em tin ka zota min lo shil ve mai bok thil eng emo ka zo nu chuan ka chien pa bula chuan ka va phele a chuta man mo zet hian eng tin ne ati a number di lem thet thot chin hian a number vel ka pek fel chuan lom set hian kala soi sak veang che zuhan tinge ya nia ani thei em ang karing lo ve thlo ta lom hetiang lama hi chuan kan fe nga in an lo awangin kan in ho san ta a in ka thlenga in bol ka tum lai vel tak ni ta in ka shia kanu chuan in teya so chenom thar kan nei don ani so in bol ma lo va thiar pui ve ta che tin kanu chuan min ron shila kanu chuan min kalsan le nga lawangin ka pe lo ti man ni hek lo pe lo takin ka va phei nuka patling la falai ve tak le anu pui ni ngei turba ka
an driver chuan an bungrua chu an lo hlang thlamol mola kapu khoi kalo puyang cheu ti pa in kapui ve ngal mop mop atir chuan tom ngai chu in an lo nial ve viau ma se an in dai lo em awang chuan an nial rei tabik lo mian fak luama shiat la nuam pian an bungro hlan thlak chu an in chunga chuan kalo thiar lut zung zunga an in lua tura hian kala lut mia lova a chung vel chu alo niam pian mai bungro kan thiar zo nu chuan lom tu soinan te in an nu chuan poisa pek han tuma enge mo ka shiat te reng ni angai lo ve kan ti ve ngai chu keima chu ka in ngai lutuk mol hi ka in tingoi ngoi ma se tlom ngai na ani ve miaw lo an pa chuan lom thu te so in zana leng turin bin soma ole kalau lengang ka han ti lem ve puat tlai chu ai kam nu chuan ka chung te chu kan chen thar te ina an leng veka ma ni in ina ko TV en pa games ka khel lai chuan kan kongka chuan ron ki krikar kara tunge lo ludro ti pain ka vahona ka ding chot mai kamit chuan chin dan a thei nilta emoti mai turin mit khap lek lovin ka entareng mai ka bing mup ni in ka shia a mui chu phuna enge a soi ka lo ngai tu to lo shiat mu malpo ka nei lovang nge dia a soi wang so mo enga ka chule loi set chuan kan beve kanu ten lo leng phei vela antia hei min ron ko tir che ani hi nui sen pa in an ina leng turin min lo som reng mai tu tenge inu te chunia so in chen omalo thar te so kan nia ilo phei don nia te ina ni po an in lama chuan a phei ta ka vahan che thing kher em tu tenge inu te chunia zo lo tur leng tur khan min som reng sia shiat op tak ngai tu na mu malpo ka mang thei lo ole kalo pheyang chu kan ti ve ngei kha voin khan ka fa mu ve si lo ve len phei po ka phur pha deuh sut mai korfel fai deuh zok te ha in ka phei ve an kong ka bula chuan ka din deuh wang nuwa ka huai sen a zong so kho min ka lu thei sha ni perang chu ka lu chuan min lo chiao au vata lom thu te bin shil thale no pang lam chu room shana an lo khoma ka nau te den chuan an in fiam naka a changin kamel le seu thin kom dan eng po chu alai ve la fek hian ka shia kan han ve fe nuwa dar kwa vela chuan kan ho pheita ka chung te soidanin luang muala tanga rod in son an ni ome zan kamut muna chuan chen nula te chu ka ngai tu mai chen nu te awang chuan kamen rei pha se ple ngal ma se entiklai nge kamut thil po ka shilo ka har chuan zing kar lo ni to in ka ding kang sut mai anila chu amita hupa atan chuak ngal enge ni ta tia kan hoinak chuan nuai lama boxer ba kalo halo chu ni in ka sak lutuk ka in hup ngal thuaya morning spring ka nei lo chu ka han va nei te lul em ka in pi fai zoa ka in hak fel nu chuan ka va chuak pheya sitting room a chuan sarai chu alo thu tangi mai a mai sen tro chung chuan zaklo tum ti hria tak hian min nuya te ya hei sarai hi veng chak dora khan vakal pui lok mai ta che aron som ve che sia nang no pang fela kanun na lo ti chuan min lo nuya lo in lak tlang wal ve nak laya scooty in kan kal don ania ti pa in scooty chabi kala dor lam panin ngoi rengin kan in phur mamo ang te an lei fel nu chuan kan ho le ho konga chuan kan hunga ka phur le ta wang mai ka beng bula chuan ni chin khan engma ka pulo aron ti sapa ka scooty ka kat kwal sok mai tlema kan tulo chu ani kha ka zak kher mai kan hunga chuang sok la chu hlau velo emoti mai turin ala tu yang per kera ka za zela chu sara imo inia ka han ti thora ti tein min chang
soi tur dang ka hriat lem lo awangin ka ngawi kur mai chuta min kalpui awangin ka lomi o a ho lutuk ti chen ka chang in kan thlen chuan engma soi lo chuan ka lu san ngala school ka kalpa chuan ka nu thil min kan tir chu ka da koi pa a anu chuan lom thu te min lo hrila school ka thlen chuan classroom a ka luta sarai chu ka ril ruwa ta reng mai anui mel te karuma alo lua azak mel te kha adom tak set chutia thil ka ngai tua lai chuan ka tukhum chu aron rithlor go sabok ani hey ke chu bial nu ka nei to ni o nimin abi khamo o nimin tlai tang khan ka penghal charalo zinga khan min chang chia ti pa in go sa chu anui fur mai vo in chu ita tur kan son ve ni atia ke ko chu kan nui ve su short break lai chuan tle ma mel puak ve deuh kan han mel kual le a ma se eng ati nge moni nimin a tha ka ti ve deuh te po ka mu da duk to mai chung pui nu atan ka hual ka lo ti ve te po chu no fet luk le kan ni chutia han du em tur ka mu tak lova ruma kan lut le tangot tai bana chuan go sa chu abial nu thar chu ka kha puya bang har phian mai an ban hu chuan min in si bai tir ve nge chumi nuwa an pahnia thla falin ka ho san ta a in ka thlen chuan ka in bola games te ka khel le mai kim a hla sarai izun zam ti te chu nal hi kan ti thar em mai khopa ufarnet ka ri dupa chuta kong karunin ki kar thom ka hriat awang chuan ka va hona ama nge ka hlangai thlak lai ni na in mil thlap turin sarai lo ni reng mai ka mu ngun pau le a thatel telin ka hria lo lu dro chu kan ti ve nge chuta ka har chuak zok ka hla play chu a hre thiam ang ti ka hlo awangin ka next ngala ka ruma ka lu dai cho ai do namin lo kova cho ai lai chuan ka nu chuan zana ipumo yaten lo leng ru an ti ni chu atia enge kan ti do na ka lo ti thuaya i thlen huna i shemayang kanu chuan hlim mel pu sang hian a lo ti vara zana chuan kan chung kan valeng ta diala pumoya chuan naktuka boi te hian a zirna chhun zom turin phai lama a chu ka lo hun le to reng maya ti vela soilai chuan kan ni hul mai chan om lo ti do ni la chan om lo chuan ni hau lovang ka tra hi a chuak ve ringot thingpui te kan ina ke chu ka ho phei ngal earphone a hla ngai thla chung chuan ka mit tuya parol pem mai tukvera chuan ka handak chuaka van arsi te po khian min hriat thiam pui ni om takin zandang ai an eng lawin ka hria karum kongkharin hong thoma chuan ka hoi pheya sarai nge chunui ver pa hian a lo luta naktu ka chuk don sia zinga min lo thala nia ole kan tumang chu pholo set chuan ka chang chuta sarai chuan min han ena enge ni chin khan I phei daya nia kaluna deva katia chutia lo awa han zi lo ve damro se ti pa chuan ka chal chu aron khoya ka trek de sok mai chuta akutan la ni le in siam te kalangai sia ka pheisan phutang che ti na phei ta atuk singa chuan phur lo set in sarai thla tur chuan kan in ruwa man sawa hemini hian ka mangai chu in mule nge turin ka thla liam ta ani hun le ni te po liam ve selin go sapon bial nu thar pali nei to ke ero karil ruwa mei chedang an lang ve hlei thei tlat lo so chu asia ve dewe tia kan han biak ve deuh po hian ka pam thul le thin chuti chung chuan hun te kan mang liam ve zela kum to po lo nai le ta hle mai voin hi school po kan last day ni veta tut ko matan chuan phur takle in ngai chung si in kan mang liama kan classmate nen tut ko matan chuan kan in tha liama kum thara dam takin in huleng tin kan in tha ta ani
amai ro chu tlai school bana chuan kan leng pual hloma duai kan reya wangin tlai taka in ka thleng ka chung de chu an lo re thiap mai khonge mon len bo zo ni ka in thak fel nuin ka in buala ka in ti fel nu chuan games ka khel ta mai mai choi hun don chuan ka chung te chu an lo luta khonge in kal dia la ka lo ti wat kanu chuan then om te ina ti pin chang enge in tia boya kan valeng mai mai ni kanu pok ani en tik lai po len reng mai chungin ril tram nen ani nom sek mai choi kham chuan ka classmate te ho ril ruwa an lo lang zut suta lunga leng feng mai ma se chung zong ai ka ril rulwa ne ber tu ni ta ero chu sarai ani then om nulla ka ngai fe em ringot thin hi tiang hi em ni mangai na ina aken telan soi chu ni yang nge mo achan ni yang le thian satlia ve mai kan ni chuan ka hria a hriat po kala hre chiang po ni silova ti in ka ngai tua niapa atuk zinga chuan kan sitting room pamoya atong ri chu ka hre ruaya chuta kanu chuan min ron kai thobin teya so i pamoya na pedu che ni so atia ka tho phei ngal fata pamoya chuan in thla hrun mel takin imutui lai ka lo ti har che ni mo a han tia ti har love ka har sa rengalom ani tak chu hei voin dar som pani hian boi te I alo thleng do na leng puya min suk mo puila ka ti dewa engmo kalo meng bial kok mai voina mo voina I manangem pamoy chuan han tia mane kalo ti fat ka chang rang kher mai ani chuan choi khama karon som pheyang cheo ti in min chua santa choi ma chuan fai takin ka in buala pamoyan min lo som hun chuka ngak ta top rai hi kan ti mai khopa dar som vela chuan kan chuaka lengpui airport kan thlen meu chuan ka hel hola ni ber tong chutia kan nga thap lai chuan trolley apung ron nor dat pa chuan kalam chu aron pana khati laya a mel that zeka ka soi thiam lo ka mangai ani ti chu ka chiang to tak zet ani kan bula lo thlen chuan a chung te nen chuan anin kwa ke chuan ka lo chi bai ti chuan motora in lot felin hon sai kan rel ta kong tuan chuan ka din belo shim in kan thlen chuan a bung ruate ka thiar fel pui nu in ka ho san ta zana chuan ka chung te chu an valeng le ke chu ka lunan te wa wangin kanang phei lem lo ma se ka chak reng ka khuma chuan phone ka khoi lai takin whatsapp message sa lo luta tingei lo len phei velo min ngai velo ni mo tile emoji ti taw mel pani hi ron thon adipi ka en chuan ka nui sup mai ama nge yani kaluna dewa ti songin ka cha aron reply to lova asin thau sia ati taw nge moni chuta ka room kong ka rin hong ri ka shed rolin ka hoi phei fata sarai chu ron lut ta zan mai avahan du tak em ka khumbul chera chuan a thu taw deuh duka ati taw mel te hlei a tha ni I fanin du ve sarai chuan a ron ti deuh thora engi ka in du na mi dam lo ve te voin pon min biak tu lo kho ati nuop lai chuan keila chu ka lo nui sung renga nui sen su I at mel si tuna chuan a thin rim mel ta fiu mai ma se ka nuya satlat ka lo nui huka ka ate mayania ka hanti chuan a in sum thei to lo aron nui chua haka ka number te kha lo save vero atia ole peile ka lo save don nia pati chuan min han zoom taya isual mai ka thil hon che po ka pelo wang che mo thil min lo hon mo ka save nga range ti pa chuan ka phone chu kala ni entin nge ka save don ka hantia ka boss ti in save ro ti pa chuan lo nui vera
ito ve zo Korean iti yang o kati chuan atum ngal piong mai lalpa le he nu do omzia hi chu tikhan omsu ka kis chot mayang che han ti fiama ingam te chuan alo ti sam et mai nge ka ngam lovang ti pat chuan ka han ko beta kis tur om te chuan ka han kun naya ka ki strap ti a chuan ka du le lo ka tlom aron ti chuak phong mai ka dui chuak ngal huka karin dan vel chi ani ti pa chuan ka thowa in chunga thuang ti le chho kan rol ngala a omna chanchin vel te ka zota i le ro puisia bial pa engsat nge nei ka han ti zawa ka ler lo ve o ti pa in min chum pop mai chu ka nang lo chau i mol thei lu tu ti pa na chala ka han pen kewa a thin rim man khel mai oi om lo khat tiang an alo shim ti pa in ka han pen le sa no te lian ni kha ka tia ka ni lo ve o anna po ka ti pok lo ve chu lo ti ve ngei hemi zana tang hian kanin bengun le zuala a message po akhat to kin tlar le tuar thin thakhat vel kanin biak nu chuan a single ti chu ka hre theita ma se thakhat kanin biak chung khan ngai zon na lam hoin foi khat ma kanin bengai lo Saturday zana nia go sale abial nu thar te po an lo leng sarai po lo tel ve in thil te po kan ei nual mai in chunga kan thua go sa chuan adiu nei thar chu ron phura go sa thian nu chuan du vele te min han zota zanin chu ka ol mayang ka lo tia chuta sarai chuan du lo thua lo soi ve bok bro enti khan nge ibe ma go sa chuan ron tinol mai mo tu mo hey sara hi du ve thei sia tiro ka lo ip chuan choi i du hi soi thin lo te ka tia sarai chuan ngai ina a hriat lo mel hle ti dang ka for nu chuan thil dang kan soi ve thei sha mutpa chuan sarai nen kan in be chun zom le a hey go sa thil soi ka enge om zia aroi phur soi tur shelo ni kha ingat nan ma ngai su ani chu ani ashim shimin entika nge min be mituma aron ti chuan ka dang chiang khop mai keiman mo ti chen ka reply nang lo tunge ni sei ti mol viang thin su kalom na le ka ham hai na chu in sa de felang ente sara min tu ami ka vati dem te tlong ti chen min changa atong kam chu atoi fia wani ma na ma se kha tong kam pakhate lek phe na thu tam takin phum ru ka mu fe tla ta tin ni go sa chu soi do adiu thleng chuan tong trai sak ka du rum mai voi na ngei tia tit ka zota hey ina ko mai maya nang zo kei po eng fak ma ka tilo ti pa kin ka chang lo text na kanin biak thin danang kha chuan mai chana chuan a lo sak trak mai kanin du thu kanin hriat ton le lek phei chuan kar ni kanin zui meu chuan kan chung te pon kanin kar chuan hreto hriat lo ngai na om hlei ne go sa atong thei em ani ma se karin ain min lo hre thiam pamoya phei chuan atira tang khan kani to emo lo ti hial so kanin po ema anina cho ka ele kan ina cho aron ei hi a in zat rengang Valentine's Day ania sarai po Mizoram azir zom to awangin azia viau voin chu class kallova len kan tumani zing cho ei khama an hostela kavalama ti chuan kan leng kuala chung te thil tur te kan lei saka dar ni vela in kan thleng le ka chung te an lo len chua fe ka fangin ka ruma kan uma kain bol chungin chun thil ei tur kan lei te chu alo siam bok kain bol zo chuan a in bol vea a ei tur siam te ka lo buai pui fel sak zunga a in bol zo chuan a thom no thar ka lei sak chu aron ha chuaka a in me khop mai a hak lai ka lo ngai ruat ain a le tam takin a moi zo
Ruma ka games khel lak lo lai chuan min ron lak sak thut mai. Hei, khomo, ka in fiam pe lo, ti pa a lak sak le mai ka tum chuan alo phal lo na sa. Chuta ako nga chuan manin khuma chuan ka keu tlua. Ba na phone kan lak ka tum lai tak chuan, akor noya thun dai. Ka shil hai zia ka. Ingam chuan laro atia. Ama in shiat siya nang tugin min shiat siya. Kalangam don lo ti chu. Kalak lo sin le tinwa no pa in apula kapok fe a. Chuta phone ron phora. Games nge kay ma aron ti set chuan. Nang ma ti pa in kavakwa na ya. Mai si deu tho in kat ngai. Mai mit sing turin katiya. Amit chu zoi muangin at singa. Azam ti shiat takin ato sak bok. Athok zong chuan na om chu in sep lopa. Chuta zoi muangin at sala ka fo pa. Akhabeya ka fo sakle. Ka fo zong a pianga aron tholum hak thin chuan min ti phur le. Ngong ka fo saklai chuan ka sam chu aron tham deu chiala. A om chu aron sep au bok. Chuta ka fo na trang go sa chuan. In thom ka shep ha fekania aron ti thut mai chu ka pernol mai. Kan han nui le ria. Engma kan tilo ti pa in ka games khel chu ka chun som le ta a. Ani po in ti felin kan thil ay na te chu ada fela. Zana chuan kan chien hovin in chunga kan le. Voin khan engay in tia go sa pokani. Engma kan tilo fe ti pa chuan thil dang ka soy pui dai. Beiza tlak te em. Kum khaton chu saray nen kadin zui ve ta. Ka mga izia siya a, min mga izia ka shebok. Kanin rington ema. Kan mahuntur po kan soy ve fauchin. Kan chung depon engkim min siyat puibok. Voy kat ma mipat may tsiyan na kan lamang lova. Adu po ka dubok heklo. Nupoy pasal kan ni hun atan kanin serani. Kataneng ma uyan ay lova atan uy kanay heklo. November sang ni som pagwa Saturday ni aniya. Voin kan len na turvel kabuay puya. Kabuay puy fel ngut chuan chote kan aya. Choy kama in siyam felin saray ka som peya. Nidang ayin ang mel chu alang dewin ka siya. Azoy mel kerer may. Nizan lam izaw lawani ka. Kalaw ti fiyama. Niya ani velang ti pay na ron nuy sen na. Voin chu ho ma ang o katsaw defa. Ole idule local lo may la kalaw ho fatang kahanti chuan. Ay kakaldo ati tlatafangin kan kalsuak ta a. Ray po hun kan manglovang kan ho ma kermay. Kan ina po lu puy lovin an ina kada ngala. Suminudew chuan kathil cha lam turin katsuaka. Katsuak fel ta mo tiya kanu in minron kola. Hey boya, saray hospitala ang kalpuya niya di tuwaron soy chuan kapudew sok may. Man mo tagin damdoy inso kapan ve ngala. Kavatlen chuan po na kavato ka. Inge til omdan fel ka hanzo chuan. Kaho nurey lo teya kan aluan na ati thule. Sikaptura ang kalpuy tuwan law soya. Tes eng mo anti nuwaan chua tirle may tuwan law soy. Naktu ka Rizal lam tura ka lang ay tuvelan soybok. Di chuan zoy mua ngin saray chu kan ho puita a. In kan tlen chuan harle to vi. Dampa ngayang chun le to may. Harsat na engma tog zoy law chuan. Zan hunde po kan mang liyama. Atu ka Rizal lam tur chuan kan panhiin kan kalduna. Damdoy in kan tlen chuan. Mian lo omnual may. Rayvak lova Rizal chumin shilta. Katusiyat chuan ka oma hen mindeng dot ni per hiyan ka siya. Saray lam ka hoy peya. Ani ero alaw no ver may. Angay na ka siya law ker may. Hetiyang po ala nui tay chu makatizo. Chuta kabula law kalin. Popi lungay mata che. Engkim hi patiyanin kanta na ruat vekani hi aron tiya. Kawahan tuklaw Kay ay na patsangso kanihi. Arin na at siyang lebok. Kapot na ya kakwabet le a. Niye kanaute
engma lung mai na tura omlo achale fek mayang tin kan hem fe mola tlaya in kan thlenga kan chung ten result an hriat chuan an ril ru ana ti chu kan hriat hiam in hnem le tur chuang po kan omlo ni e kami mangai tenan toratana kalo ruat ngai lo nat na hlau om tak chuan kan chung ni ta na mi poimo ber kan tuan ron in akai ta siamo chumi zan chuan zan khua in ka tong traya pathian hne na ka voi ani engwanga ke ni kher enge kan ti swal bik tiang hi chu ka oi phal lo ani kar khata veile me chuan sarai po damdoi ina om chot to a karia poisa zeu bok ataksa chu achetwal tuala zoi so in niam lama pan dewa arup tak chuan kamang an pui ve thin thisen kan sar chu kan ta chuan achak ma ani e kan lo tlai ma ani zir top san ani a pathut na bulat thlamuang taka amuhil siai se chu ka thli renga a mela chuan thlamuan na alang thei ani amut na khum chu bo in zoi muang in kamuhil ta a kha ani abulin chandan engkim chu kasamaron chul heu chuan min ti hara kahan en chuan min lo nui vera mishing hi heti em hian antu om theiam ni ti in ka in zota avahan moi tak em adam doi in thuam hak chu mi fa ten branded thuam an in bel ai na moi pui zo anu izong a mela du om na lo lang thin chu mishing fa tan chuan mu mai chian ni mol lo va horo I chaw lu tukang ati chuan nakin dewa ka va in bualang chuan tlaya ka lokal le ang kati chuan anui vera she le ma ila kamishing taksa chak na chuan tin lo chang nei ve tho tlai cho ei khama ka in siam mol lai chuan pamoya chuan min lo kola boya zanin chu lokal to lo mai ro hei inunian kan pui don tho sia apoi thlak mai aron ti awang chuan ka thul le ta a atok zinga chuan pamoya bok chuan voin po lo ha dam ro I chaw lu tukang aron ti le awangin hial ve fiu ma ila kal lo turamin ti tatawangin ka kalui tabik lo kar khadset chu tia kan nu chuan ka do theina inatlin to lo shillok lovin ka vakala pamoya ten min hu chuan anin thiam lo mel le chuta sarai chuan a chung te pula chuan a fala min bia ka du thu a soya midang chuan min chua sana sarai chuan chaw ti hriat takin min ron ena popi voin bak lo kal to suang che tia min hril chuan ka hre thiam lo tak zet ani chuta ron soi chun som le in nie ke zong bei sei tur ko to lo min thei hilla lim takin khovel mangro ke aya tha ila tong le ngeyang a han ti zoi sapa chu thu a soi laya a bianga mitui lo luang ngei chuan mi pafa ke kani lo in ti ve thin po min ti no zova ka mangai saraya wang chuan kana ani nilove naute nangma a hian engma be sei ka nei lova tin hei hi lo shero iti du big lo tur chu voi khatma ti turin min ngen to suang che chuta ka chol tata ka soi chun zom thei to lo pona ka chua sana damdoi in hallway ya chuan ka mitui lo luang chu ka shumol mola pamoya chu ka bula lo kalin boya min ngai damte ita na chatur kan tu fa ngani ti thu min ron shila ka pa in thiam lo na tur om lo ve min mangai fa ngani ti ka shia lo chuta pamoya chuan so boi te na kau che so vakal ro atia rang takin ka phei fata apul ka vathen chuan min lo nui vera akuta chuan von sakin abianga chuan ka fopa thamon mel takin namuhil ta sia ya kar khata veile meu chuan amar phu che kan chang to in lama omle damdoi in omte po anin ring to a ni som ni pakwa me sang hi som pakwa alo her chua meu chuan
ka phone call don chuan ka thin lung hit sem te hriam takang mai na ron vit soka ka tho chama ka ko hmu avai roi roya aron thim tamuk mai ka har chuan ka ruma ka lo muwa go sale abial nu chuan min lo buai poya ka har chuan ka nu an vakau kanin bulloka ko har hla an sadap dap thom ka hriat om kha a om don em ni kanu lo lut chu ka lo ku a ka trap ta homa kanu chuan boite in no te he khofela om ve ta lo tin kan trap ta homa ka ko mu chu thim le ta ria ya ka chien pa in chiana tia min ko na chu ka she roi ka tan chuan he khofela ka ro hlu le engkim chu atop zui ta ani atop ta